Tun tumah hianin club te reuh te Davida FC ina Premier League no mawi chawina tura kan chance a that tawh zia rawn sawi ve kan tum a ni a. Seh leh deuh sawh hlawh mai la, Davida FC te chuan sum leh pai tam tak nei leh ngaihsan hlawh Goliatha FC khumin Premier League no mawi kan chawi ngei dawnin a lang ta. Mahse keini khelh dan ah chuanin goal tam tak te kan thun pup pup lo va, Match thenkhat te phei chuanin game thunun mang lovin kan chak tawk tawk thin a nia. Hei vang hianin ngaihsan pawh kan hlawh lo va, ngaihsan tlak pawh kan ni lo mai thei e. Mahse lamin lo hrethiam ula keini chu club te kan ni a, er tham kan awm lo a ni. Bible-a Davida kha ral do turin a uten an ring zo lo va, an lalsuala pawhin a ring zo chiah lo niin a lang. Mahse rin lo leh sel hlawh mahse Davida chuan rin hlawh leh zuam loh hlawh Goliatha chu a hneh ve tlat mai a ni. Goliatha FC manager Pep Guardiola chuan sulhnu ropui tak tak a nei a, Nomoia pawh a ropui bik Domestic League leh Champions League title ngawt pawh a kawl rui tawh mai a ni. Chu mai a ni lo, a duh zawng zawng player a lei theihna turin Arab oil tha mi hmangin chawlh hnum hlur a la ni zui bawk a ni. Davida FC manager Arteta erawh chuan trophy lian tham a la chawi lo va, FA Cup vawi khat leh Community Shield tum khat a chawi ve le le chauh a ni. Premier League-a rei tak hma hruai pawhin a hmawr a bawk hlei thei lo va, season thum lai pahnihna a ni zawn ta. Player leh tur pawh pek ve nual ni mah sela, Goliatha FC angin chawm bawka hawp bawk tur a nei ngai hek lo. He Mizoram ramzem te a thleng thleng mai pawh hianin Davida FC hi chuan rin lo leh nuihzat a hlawh a. Arsenal tum tur apiang chu team ropui tak leh hneh rual lo angin an sawi a. Arsenal in an hneh mial hnu erawh chuanin team hneh awlsam, team dang tan pawh zuam awm angin an chhuah leh hlauh thin a ni. Mahse hei lo hre rawh u, rin loh leh deuh sawh hlawh mah sela Davida FC hian tun Premier League a no mawi hi a chawi dawn tlat a ni. Tun season chu Davida FC chance a ni ve dawn in a lang ta. Tlawmte in a kal bek bek a, miin an nuih zat te hian a chhang let ve pung pung lo va, ama thiam dan te in a khel keuh keuh a. Goal khung pup pup te chungah a la awm ve hram hram e. Arsenal hian khelh hnih chiah khel tur a nei tawh a, chung te chu tla fel diam tawh Burnley leh chak pawha kawng ro sa tam tawh lo Palace te an ni a. Heng club pahnihte hi a hneh hram hram leh anga nomawi kan chawi ve tawh mai dawn a ni. May ni sawm zana West Ham kan hneh dan te kha van leh a van ngai em? Refrain var a thlek chhung te kha a van rei ngai vel e. Kan chak kha kan thiam vang a ni lo. Mizorama kan tawng hman lar tak ang deuhin kan hun a thleng ve a ni e. Mahse a dan ang thlapa chak erawh chu kan ni. Tih kha min lo hriatpui ve ula a tha awm em. Premier League no mawi lo chawi tawh zingah Arsenal hi tunah hian no mawi lo chawi ta sela point 85 bak a hmu man dawn lo a ni. Manchester City chuan sang 23 tu hnih li khanin champion nan point 91 lai an hmu a, hnih hnih tu hnih thumah khan riat kua an hmu a, hnih khat tu hnih hnih ah khan kua thum an hmu bawk a ni. Chutiang chuan anni chuan hneh tak maiin Premier League an la awp betin an lo champion tawh a ni. Keini Arsenal FC tlawm te a kal a, mi nui zat loh te reuh te ang a lang. Mahse, Davida ang mai a chhuanawm taka kal chho bek bek chuanin point 85 bak kan hman dawn lo. Mahse, point 93 hmuh a champion leh point 85 hmuh a champion kha a hlut lamin ang reng dawn a ni. Chuvang chuanin min nuih zat mah ula, keini chuan kan chhang leh dawn lo chu kan duh ber chu tlawm te kal bek bek a champion a ni e. Engpawh ni sela kan champion hlauh chuan kan lawm engmah chawimawi kan phut lo deuh suah mai pawh hlawh ila champion kan duh ber a ni tih min lo hriatpui reuh aw.